Tuna kan hmuh mek hi Zampui Manga section Puaimi chhang te an ni a, hei an fel khawp mai ti hian inrin nitin hi inrin nitin hi ti hian eh anmahni section huam chhung hi an tifai thin helai hian an pi An hotu nu in charge a ni a, ama mi a ni a, chuan hei an piat fai nasa khawp mai naupang te an la ni a tunah hian primary school kal lai ang vek te an la ni a, hetiang anga tun atanga an rilru a kan tu a, a practical a kan tih a nih chuan faina kawngah hian chuanin a za a sawmnga vel hi chu. Faina thinlung, fai duhna thinlung kha an nei dawn tihna a ni a, a tha khawp mai. Chutiang bawk chuan kan thiannu pakhat Aizawl ami hian lunglei a kan awm lai chuan, lunglei rah si veng a kan awm lai chuan zing tin hi ti hian bawlhhlawh kan paih thin a, kan phiat fai thin a. Chung tun thleng hianin tun tun thleng hianin kawt laia Motor atang emaw kal pah a thil eina nawi han paih te hi ka inthlahrung thin, ka duh ngai lo dustbin hi ka zawng ngat ngat zel thin a ti a, chu chu thil reng reng hi naupan lai atanga inzirtir hi a lo tha khawp mai, a basic a hi grass root level atanga intan hi a ngai a ni, chuvang chuan hei zamuang naupang Zampui Manga section naupang Uaime Chhangte an ni a. Ti hian tuk tin tuk tin tila aw inrin nitin kha kawt lai dung ti faiin an hna tlang thin a ni hei fai tawh khawp mai he lampang pawh heng te hian la te ania hei eee an va han fel em aw he lama pawh hi hei ti hian ti hian aw hei heng te pawh eee khai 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 fel tak an ni fel tak fel tak fel tak an ni ti hian hei engmah pawh sawi lo in ti hian an hriat fai tur tur mai a ni hei an chhar a khawdung hi a sei ve ang reng a ti hian hah pawn hah reuh ngawt in ka ring a chuan zing karah hian heng frooti te ah thingpui engemaw te ah an sem ve bawk thin a ni.